tun tum episode ta chuan string of hearts hi pundan vel kan lo entir don ni hi string of hearts chu ni a succulent family amiania ti hian amate hi hei acha te pa amoi em ani hei hi ti hian hei azama a wai thla a ti hian hei shui ti hian hei hi ati pundang kan lo enanga ama sapera chuan hei hi hemi hi hei disposable ball kan ti don nge ending ni hei hin lamdan box anti reusable box hei hi kan manganga chuan ta hian moss sphagnum moss ani hei hi sphagnum moss hi kan ti hua chuan kan sor fu le a hei sphagnum moss hi chu thingkung vela châu chin thingkung upatak taka châu chin kan ram hnuai ate kan hmu ang chi hi ni ta a chuan hetiang hi ke po hianin ka zuara du in lo om chuan heng hi ka nei ani chuan heta hian kan propagate kha kan da don ta ni chuan adot le a chuanin hei hi surgical spirit hi kan manrua te ti final kan pang don ani surgical spirit hi kan manrua te hi kan ti fai zel lo chuanin nat na shikte an kai ve theya tihan hei kan bak che man tur kha dan spiritin kan shufai vek don ani chuan hei hi string of hearts kha ni ta chuan hei hi akung pui hi kan zo anga chuan heta hian tahan kan katanga ai amja chuan string of hearts hi tianga achang bok lai tianga chang bok lai zela hian tianga zela han ron chor thina chuan bul bok hi anei ve thina ni chu tang kan katanga ta hian hi achang le hemi ti chelo hian hei engkar a hian kan katang ti hian chuan helam po hi kan kat le anga ta han kan kat ne elai dewa han kan kat jok te ang elai han te khan hei chu kan da shi ang ti hian kan kal sanang chuan heng ho hi ka kat na kha hei kan chen dar le anga hi ten helai chang bo ka hian bularon nei do na wangin helai hi kan phum tel shetanga chuwan chan ten engkar zela han kan katang angai thui lawa zo thui po ngai lo hemi bok te a khan ni wang khan ten ti la helai hi chu kan pai mei don ne helai hi chu ti han kan pai mei don ne hei hi chu chuan hei nia te khan hei ka kat thlia a tihan nei chang jing lut tu kan chi ho te chu du le patni ang te pon om se poi lo chuan hei ko te khan helam poi kan kat le nge
chuan nè hian hei lai hi chu kan pai zelang chang lai hi chu akar hi chu engma tangkai na om lawa hian hei pawh hi a zing reuh mai a kalsan tui deuh kalsan ila hei thli thawlh lutuk a vain chu a ri hlup mai a hei heti hian hei heng ho hi ni ta a heng ho hi ni ta heng ho hi hei kan phum tur a chu tian hei pawh hi thei tweezer forceps hi tiang kan su fai ve kang a mor hi chuan tah hian kan dah dawn ta ni chuan hei hi moss kha ni ta kan phum zeuh zeuang ti hian moss hnoma khan tiang kan zuk da anga mal te te in moss hi tiang phun nun nan hianin nam dang ho pawh hian an hmang na sa em mai a heng lai hianin kan ching tam lo khop mem maro chu hei kan ramina kan nei ve thil ne tangkai taka kan man thiam chuan hei a thadon reu mai ti ram hnoi vela te oya mo te han kal thei tan phei chuan a thlawna lak tur kha thingkunga te bet thet thuta ti khan tang hian kan danga moss nom nen khan ti hian a in charanga zunga lo in kai mai don ani ti hian in buk thwa mi alovin amal te te in da ti hian a chang zel hei hemi hetiang lai chang zel atang hian aron zung chu ron a in kayanga bul bok chu ron in siam don ta ni hian mosi a hnom sa wangin heng ho hi chu ti hian bul bok kan ron in siam me anga chẳng thêm ó hi ni ta chuan hi tiang kan chin phui takin kan chin anga chuan kan da thawang wang mai don ni thakhat nu vela kan check le ang tim mai kha ni e ka channel te min lo thlir sak thin ti ka sha kalom em ani in zawai chunga lom thu ka soya chuan min lo le like a min lo le subscribe lo te khan khongai takin min lo subscribe ula chuan pangpar te thil dang te po en kol dan thei to pin ron ti le zel ka lo tum don nia lo me in zawai chunga ka lo me hei a phui thadu lo lu tu ka ti hian rubber band in ka chon anga an no ma hi chwa lo na turin rubber band in ka chon don ni hian phui chata khap mai kan da vang tong ti hian nom amma nia hemi amos nom hian tiana uklat to do na chabiao tora kan ngai